Zanlai anito District Attorney Emily Parker chu meeting anai zo in a in lang pangpan chuan ain khal ho meka chumini chuan meeting poimo tak nein rin aya are yawang chuan a hom ha theilo ani Texas State khokar kong te chu are arui zel mai sia zan ko tai reka mai chia le ngal mani chawa hanin khal ho chu thil nuam tak chu ani don lo Emily po hian chu chu a sia ma se a hoi sen chuin ho nge chu adua ain khal ho me kani aril ru ero anuam bi khau lova a hlau ve de ufang chuan ni dang zong ain akar po chu a khal chak nge nge ani chutia ril ru nuam lo angreng taka atlan lai chuan van doi thlak takin akar chu ari deuh thaka athi tak muk mai Emily chuan ti nun tumin an start le thina ma se akar chu anuar tlat nun tum na reng reng anei tlat lo Emily chu an thodeu ko ka engtin nge ka tiang o tin ain nge tu ateta hanti vak ngai na chu aom lo ve khop mai ama chawin ani baka zanlai ani boxi a chiat na hote alo ni takin tin midang hanti boi nga rum rum chu dikin a shalo bok nen rilnuam lo le chide hra chuan akar si chu tho sanin a chelai chu kasiam thave thei da lo mo ti beisin nen chuan akar bonnet cover chu a hong ve ta top mai a thim le theyang top chuan an khoi ve nok noka an start le thin omzia ani taxi lawa chuan a thiam chu a top chu ani da der mai si midang pun lo theilo tin hona chuan ading ta hlau hoi de shok shok chung chuan apa chu bik tumin a phone chu an lakanga awan doina akal tlung nge a motor chet na hun lai kher chuan phone network chu pakhat ma alo om lo tlat a motor chu atlan thei to lova tu ma chan pui tu a kau thei box si lo Emily chu a chi ITT ta thokhan la hokin talboi thei kanilo ngai to na film ka manangai ni tia inchil mol molin phone network zong pa in anin lampana ke kalmai chu traberin asheta ani avane chun chan pui tu ko torin a phone a man thei thoi mai thei ti chu angai to na chun aom bok thuipo alakal ma chuan motor light eng chu a muta hlau mai hadam to hoya in shia in alim em ema abai sei ai ma in chan pui tu chu a mudon ni chuan angai man to man mo takin eng omna lampan chuan atlan vota ma se atil va mu ero chuan ati shil hain ati thin rim ngang mai police uniform ha mi pali panga velai chuan zu in chungin pokar an lo khel ani chu Emily chu ain control man tlat lo man mo takatlan phain police ho hena chuan eng thil nge in ti kha in cm uniform ha chungin kholaya zu in inamo hei em ni in na dan ken ko tura roi in lom ne heting in ti chuan civil mi chen khatanen hian enge danglam na in nei he uniform ha ki in phu hau lo ti na ni sin ti in ava how to phiar mai police bakhat chuan min lo thim te madam amin azong ne na tanga khating thungai thlak vel kha kan pe hau lovania du tokla kan singa hian hotel ve zok te khai zanin chunuam takin imang ho zok te ang u Hollywood lem chang thiam ang mai mel tha ini hi zanlaya mani chau le ngalin kan du le zon ain ang view mai thei sin pero ka chin te po hian an du cha wat chain karing do te in anui huwa a chin te po chuan email tak chuan an lo thlir bok chu tong kam zet chuan Emily chu ati thin rim zual khermai ma se hanin thladul devin Emily chuan ka zo na chu min chang ra u engwangin nge helaya hian uniform hachunga zu in kholaya zu in hi dan phallo ani lain nangni dan ken ko tu te nge hian dan chu in bo chiamo police na hi thoktlak in mi haulo ati le lai chuan police bakhat chuan abana chuan ron man chatin tiro bui khang ta chu kan sei to kha na kan thoka achang te chun kan enjoy ve bokang chu nangpo hadamin ethin rim te kha handa bo te khai zanin na chu limjana tan imang dun te ang kan na ha thlak tak ata hi hadam na min han pete khai alo ti le chuan Emily chu ain su man talo chiang min chu pa maya chuan a beng ta chor mai le khating ang khan ten om takin min tong khum hau suang che nula si nip amo min ti em ni lo sharo khai he uniform zo om takhi hatlak in hau lo enge kati thei hi ilo ngai chang don nia he uniform le badge te hi midang diriam na turata na pek inilo midang te ta na dinga tan pui tu tur in zialan tir na ani hi ti in thinrim tak chuan a chil zui chutale police pakhat chuan Emily chuman vatin a shrom tanok nok mai a chen te hna chuan enge in thli reng lo man ula
zirtir na kan pe ange mi chetong tam le na salutuk thamlo takin min tong khum na sata police te hian enge kan ti thei chu a hredon khop tin Emily chu pombetin athin chu arim hle chuti rolin Emily chu me chasatli tak alo ni biglo chu police boy thladul lai tak chu in rang tak chuan atal pit phuta tlan chiat mai chu atum man mase atlai tlap police ho chuan anlo hual man vek mai chuta zet chuan Emily po a hlau thong veta chung police ho chuan chulai mun chu damin an chuatir aring ta hau lo ring leng long chuan min khoi hlek sung chu ke hi Emily Carter helai kantia district attorney ni lai kani hi invai hian ka suspend nge yang chu naktu ka sheriff motorin kakal nge bokang tin a o chu a khur ta hlak mai police wala chuan an ngai poi mo lo nge zataka ni so pa chuan Emily chu an bo ron ta huka an man bet le ta Emily ril ru chu a boin tuna zet chuan lau thon chuan a khat to theito phan suala in tran chu an la le ta a police ho chu an lo rui ve to bok nen vani thak takin an la katang chuan atal pit le thei hlo tlan chiat mai lo chu atan chuan kongdang a om to lo theitop chu chuan amazona chuan atlanta top maya police ho chuan nunglama tang chuan an bok ma se mi pathange nge zong zurui ma ni se me chiat chuan ano la khan lo deuh ani thuipo atlan chiat ma chuan police pakhat chuan an nunglama tang chuan aron man le tawata phidorin amaya chuan abeng ta siap mai kan la katang hian tlan chiat te itum velamo nang anga mel tha hi kan kaltir mai che eringem ne kan du chu min pe photla chumin nu chuan kan kaltir chema na nang anga mel tha hi chu ton mai tur hi an wanga sin tu ma tran pui tu imodon chunglo kan duang chu min pe mai la zanin chunuam takin hun manglo lo jok te ang lauti khum lain amit meng reng chu mi pa ngai mit meng po ang to lo hial mai Emily ero chu lau na chuan a khat to chung mi te chuan anti mai lo ti chu a re chiang ta view mai okhur lak chung chuan in ruya wangin in thil ti hi in thathiam lo mai ani poi in lati don khop ngai tharu ka soinon le ang ke hi Emily Carter district attorney kani thil poi thlen ma hian min kalti ro atile a zamhel put lo ram chu atum lui ve view na a o a chuan azam ji chu hai thei ero ani lo police pakhat chuan a soile to a chiang lo de unge phakar chu atum jok tin anui so le ta boi district attorney chu enge ani po ishem ni kan laka dot suin fin kherek chu atum hau su kan soyang chuan ti mai ro lo tin ngai nep mel tak chuan alo enin anui le ta chuta zet chuan Emily po chuan anun na chan nan chuan engpo ti angai ta ni chuan hria in ama mantu police palian chat mai chu nam zawin vani thlak takin a revolver pai chu apo chu sak thei ta hlau mai aselai chuan tin ngalin tu ma in minron zui hau sung chu he silai hi kamet puak hre hau lawang tia vo chungin rang takin police car pakhat chunga chuan atlan dun ngala ahun tha nei chum chu relu film tak mang chuan bopel hau lovin him takin chung police ho chu atlan chiat san theita ani atu khua alo war chuan Emily chuan atum lok ang ngai chuan sheriff chu awamuta a ama sana thil thleng zong te chu hrilin action laka suspend ngai adu thu chu asoya sheriff po chuan ngun tak chuan alo ngai thlak sak mase harsat na pakhat a om tlat evidence engma Emily chuan phortur anei lo chu ani sheriff chuan madam apoi ka ti khop mai isoi zong chu engma karing hlel lova adik vek po karing mase adik nge ni ti lan na tur evidence engematal tel lo chuan action alak mot thailo ani evidence ron nei tumla ma kan la don nia ti in thatak chuan alo shila Emily chu athin rim viau na a sheriff soi chu adikani ti ama ngai po chuan are chiang si ama khan chu tiang engma alo ngai tu mi alo po chu mak ain ti hial zo ani poi ti tak chuan Emily chuan sheriff office chu achu santa a engtin nge ma kalak le ang o ti a ai ngai tu neu lai chuan police station akala report thelu version rim chu trash in station lampan chuan akal ta hala chu police station a officer in charge Sergeant David Miller chu mongalin report ji adu thu asai chuan sergeant chuan alo ngai sak thadu hau lo mai Emily chu ashil hai lek zok lung oilo na nei sa station a local chu ani bok nen Emily chuan sergeant hena chuan report ji adu thu chu asoi le a tuna chuan oki po asiam ta hrak mai
sergeant chu han thokin atha report zia idu chuan afichoi turpo iloking ang chumo I paisa chu lo phorla report chu kalo ziak don nia tia alo chan chuan Emily chu attack ta chak mai le khoi police station ama report thelut tura fi choi angai ngai lo ti hrichiang ber tu ta jingami ani si Emily chuan officer engthil ngei soi khoi America dana ama report thelut turin paisa choi angai ngai lo eiruk na thilani kape hau lawang che helai huna hian report thelut tura local kani angin report chu ziakla inna chu thatakin thok mai ro ati tamhak mai chu officer la chuan ama ding chutunge ani reng ashelawa midang chunga aloti chinda nang tho chuan Emily hena tang chuan paisa chu lak ve ngei atum ru le officer chuan tunge monia in siata thutamin han pe khanglan le tunge kani hi isiam kadu chun helai huna tang hian ka the chu ngal thei chati isalawem nei paisa chu min pe anga report chu ka ziak don nge helai tang hian ka the chuk jok don che aloti let ve a Emily po chu athin rim to ngang mai a thae tunge kani hi isalawani mo itong kam kha film khorang che dan hi ka shave khopasin kalaka dan kala che tumhlek song che ka soi tongin helai huna hian report on zia tir tur che local kani angin itingei turani tuna arang takin siang ha ro atile a arol po chu aring thato khop mai thokhan lahak pa in siam rem tura an hoi chu chuan an sir pe du maya chuan ama jana ama ti boi tu ta jinga mi ngei police pakhat uniform ha loading vereng chu awangmuta sergeant lam chu lo hoi la in helai huna officer in charge ni chung hian I office en kola thil thleng hi engma shiat inei lo nge ni inin thurwal jok lo ngai reng ro nang le I tho pui then khat te hi ka suspend nge yang chu ati chunjom le hala chu thu an shiat zat chon sergeant po chu aphu ve jok amela po jam na chu alang chuak veng hal ma se hanin thunun le ngal fatin Emily hena chuan tunge monia in shiat fo chu le phakar takalem changin min vo jam tumre reng su ichunga tiang kalek ma hian chuak rang mai te tin aruka azam na chu athup atum hle Emily chu han thole hakin athae tisapin abe ka tang chuan ID card chu aphor chuaka sergeant ma tak chuan athe thata thak mai sergeant tan po chuan en lo theilo le mo lo theilo ani sergeant chu randing chuak chakin amelan dan thleng chuan adang ta ama ding mai chia ain cheina holam ema wanga me chi satli ave mai emo alo ti chu district attorney alo ni reng mai ti ariat chuan ngaidam adil ta chung mai le min ngaidam ro madam kalo shalo chani eng report nge chi chu idu lo soiro kalo jiang halange tinghal zungin pente chu adap ma roya mase Emily chu athin dim velak lo to tlat tun loka min dor dan kha midang laka iche thindan ani ti achiang reng mai police ini a I uniform hi midang te chan pui tu ini ti lan tian atana hak tir che ini nang ero chuan midang te chan pui hnekin an laka tangin diklo takin sum ilak sakthin he thil hi kango eral pui don hap lo ti lo siala naktu ka ro rel na ma chon torin inaw chen khatanen hian lo in bo sayang chu tiram makin a ID chu ala a hoilet to holo chuan office chu achu santa Emily chu sheriff office a chuan akal le ta a police station a athilton zong chu mai pakhat ma nei lo chuan Emily chuan sheriff chu ashil file ta lenga sheriff po chuan engpo ni se security camera kan en angai don ani chu tin police station security camera chu an en don ta an beisele an duang chu engkim alo chi ngang mai le Emily in atira report asiam du na chanber evidence chu ni chi alo ma se an video en chuan chu police station chunga pu ber thlenga an che du dan chu atalan chian em awang chun sheriff po chun angai thu tak le a ama nge chun report chu siakin district court a chuan a thelu ta hialani atuk jing dar soma chi chuan court hearing chu chan anita a mi pui ta po chuan an chan chin chu lo ria in district court pon lama chuan an thurel ngai chang chuan an loading khupa media lampang po an kim hle tuntuma ko dorel hi chu adang lam thlata wangin an chan chin ngai van tu po an tam ani lelama police officer role an oma lelama district attorney a om ve thung an chan chin chu mi te ngai ven le soitui ber ani meka ko thu thuk na chu an chiat chak ber chu ani
court chung lampang boruak po chu azang khai lem lo khop mai judge chu zom takin ama chera chuan athua ama chuan district attorney office lam prosecutor le defense attorney an thubok an hnunga chuan sergeant le police dang pali tenum taka Emily chai boitu te kha an thuboka chung police ho chu an zamin an hlau thong le ti chu a hriat ngoi bok chuta le judge chuan district attorney Emily Carter le police department te thuboi chu isoi tonang le a hantita a chu vele chuan public prosecutor chu loading chu ngal zatin your honor he khesi mechi officer te zapalo taka anchunga chetna ani setli alawa America in dan thatak kan nei chu thamlo taka bo chiat na le ngai pai mo lo na ani evidence rang video footage te audio te le thushatu po kan nei ani ti in sergeant le Emily te in biak na CCTV record chu just le court chu omve te mutur chuan a play tir tam hi mai ka client hi district attorney ani ti shalavin sergeant hian report aloji sak dolova chuba ka diklo takin thamna alo deal bok ati chunjama video footage an en chuan court chu mi te chu an ngoi thapa chu thil thleng chu rap thla kan ti mail khop mai Emily po chu thinrim na le rirunat na awang chuan amit ti chu along ve hialani defense lam chu loading vele in your honor thil hriat chul palwang mai ani ka client te hian rilutik lo le sual an pulo kan district attorney kha an chelo pala athu soi khathu pe kani ti an chiat lo wangani ati lai chuan judge chuan athu soi chu lo pot chatin thu pe kani ti an chiat lo wangin mo mechi officer chuwa moi lo taka an lo chet officer an ni emo ni lo emo tu chuwa po ni se uniform an hak awang rengatin mi chunga lenga ani ngai tur ani donem ni alo ti chuan defense lawyer po chu seitur shalo chuan angoi tarenga chumin hu chuan Emily Carter chu witness box a chuan ko anita mongchang loading chokin onghet le hriat nuam tak chuan Emily chuan your honor phubalaki kadu ber ani haulo kadu ber sok chu tu po he police uniform in belte hian an uniform hi thune in ani lovin zaom na ani ti hria in zaom takin in bel sela kadu bera heng thu boy nei po hi kadu lo viuna a kangoi reng ani chuan nakin le zela po heting thil hi ala thleng le lawang ti asoi thei lawa me chiat hi atur tu kan ni thin si sei chu ngam si lovin tun ma po in mitam takin an lo tur to lawang ti po asoi thei lawani ti abul tanin thu chu asoi chunjom zela just po chun gun taka lo ngai thlain ko chunga lo om ve zinga makwal ba ngai po chun amit tui chu a khaper ve sak mai khi a om ve tak ania amit tui potana sakhop mai prosecutor po chuan lo tui ni vele in your honor ka soi tak ang khan he thil hi kan district attorney torna chop ani lawa mitam tak police rin na hat ngam to lo ten police department na rin na an nga le ngam na tur ani heng mi te hi shrem na kan pelawani chuan naktu ka emo hundanga po ni se khildang thleng a om le lawang ti tu man kan shelawani mi hausa an ni emo mershit nei ve mu mal lo le mere thei te hian ang khat vakin ngai sak an hlo tur ani dong lom ni alo ti ve bok Emily Carter te thuboi chu darkan hi chungot mai sei ho le ngai tu ani hnuwa le evidence engkim chiang taka zirchian ani hnu chuan ko thuthluk na chu puan ani ta a sergeant le atho pui mi pali te chuan sarkar dan bo chia mi an ri grab awang te diklo taka midang hne na changa poisa an lak sak wang le an ha tho dana dan kala an chet bo ka wang chuan kum thum chu suspend ani tu thu chu judge chuan apuang ta ani kot pon lama chuan mi pui te chu lomin an lama anin ko chung bok atopa chuan me chu hoi sem tak pakhat awang chuan an tan kol a eng ve don ta ni chuan hria in an hlim hle Emily courtroom atanga alo chu chuan media lam chuan an lo bor hat hata madam just thuthluk na chu ebei se ang ani em enge inga idan ilung oem tia an zo na chu trongkam tlem te chu chuan achanga dikna hi ananung renge ti in thubel zeu he channel ni tu po hian police te ngai saklo lo ti a hian ton chiat alo nei ve tlat to pek Aizawl police outpost pakhata a hmer hriat hnai vai tak mai pakhat chuan ador an rok chungchanga report a theluta mase an lo bozi sak pe vak lo chuti rolin chupa chu anrin angmi alo ni le tak silawa chuan an ka pozen se an se lawang ti tur khopin an zia chu adang hal khongai takin min ngai dam ro kan hna thlengina tar pha thei si a tin ngai dam an dil le chungchung mai sin te nom takan ni
a hi chu sei zui lawang heting hi kan rama po thleng ve thin ma se Emily seyang deuh hian kan rama po dik na hi chu ala nung ve reng thonia midik lo chu tlem te chau an ni e clear tu te in zawain zan hun man nuam le vek ule